thon thu lor khom subscriber zong tele ka thon thu chiar lo ngai thla thin tu zong te ahma sa in kar thar chi bai karon buk le ve ka cheu thon thu kan ngai thlak tran ma in quiz chan tur toite handa lok ta ila he quiz chang dik ma saber hian cheng som nga adong don ani kan thon thu chiara comment in ron pek te hi kan publish chi atang hian comment ma sakdan in dot hi a minute in in chin chia veka chuta chang dik ma saber chu kan ron thlang chuak don ani ti chuan heti ang quiz si kan thon thu chiara thon thu kan ngai thlak tran ma in ron da zeu kan tumanga a chang dik ma saber in cheng som nga andong zel thei don ani hemi quiz result hi atu ka video kan ti chu thei chuan kan ron puang hal zel don ani in zo na lo chan tur chu hei hi ani September ni som ni sang ni som ni palia kan video ti chuwa nula huai sen ngur siami phu balak na tia khan ngur siami bial pa khan thian pa ni aneya a thian pa ni zinga khan ngur siami bial pa thinga vahnu nung jok tu ati hlum tu khatunge ti ani a mingin ron comment tanga comment dik ma saberin cheng som nga indong theidon ani thang shima thilton ziak tu nun moya fan ai nu ram koi hun lai ani a khuwa a cheng du in ruwa bo hok le kho cheng le thina wangin na asot mo em a chu wangin thang shima pamal le na am ve bok si chuan na sot jok nan ti in a chin than lo ang takin nu kuaya ria chu arela ti chuan ria fai thanem tok tak nen lo lampan chuan a thok chuak ta ni heng hun lai hian lo thlowaram ria te hi an la chi ngai lo a chan chu leido nei thut thin indo reng a hun mang thin an nia wangin ral kuta an lu an hlowang ti te sapuya hnai le thut thin a wangin sapui na sepal mayang ti hlaute in lowaria hi tunan chi ngai lova lang hli rin an fe mai thin ani nima sela chu tiang kara chuan thang hri mai ro mi te anga thok om chung kuwa an ni velova nupui nei ve bok ma se an chang chiat berri e ma wangin anupui chuan na thoa apui man meu lova chu wangin ani thanem ngai le ri te zo ruala zo ve du bok si chuan na sot dan ngai tuin jingkar le tlailam hun fe kal le ho hun chung hun tam tak chu le pa du wangin sa le ral point ran khum don ma se anupui fanauten bu kham khop ei turan nei ve nge na turin midang te ti lo dan angin ram ria chu arel ta ni lo thlen chuan nakina bu aron thar huna meu chuan an lo hlui to anga chumi huna chuan saju point trimia lova an palngam theina tur le ramria sa te alo tum theina turin ti in tham noya chuan a hual zong in mangkhonga kam hal zunga chumi zo a thut muan le deuh nuwa chuan bung turin alo mong lam chu apan zui le ta ngal lo thlova abun kur lai chuan wawa hian engemaw thoma ron om le thina achang in thingzar tliak riang tak te achang le lunglum thom ni om tak te achang le thinglian pui han ki thluk ruwa thom ni om tak te chu ari chol lo reng ringot maya na tho ha nen chu tianga thom lo om sek thin chu aningin achang le lungina han vom le thina achang le a han aw ngek bok thin ma se chu chuan om zia reng a nei lova a chai har zo ke moti tur hian thom la chu a ma ai na sa le ringin aron suwa taru ruwa zoka ati ra chuan ari ten thingan kite moti in enga angai lova ma se thom chu ana sattol tolawang le aron rik chuan na lam han hoya thinga tluk rik ruwa na laman thlir de wang poa engma che le chu tiang nu ma om reng a mu tak si lova chuan a thom chu aram nei tu te thom chuwa an lo wa thoma nei ti a hrethiam ngal maya chuti rualin na tho ha laya tho sat laya ha dam thlak lo em thin chuan a thina ti urin aning lutuk chuan a vom le chiam ringot mai thina ni chumi ni leng chuan chu thom chuan a kian san lova lo thlova abun chung zong chu a ra le lama chuan lo an wat ri chaw lo ve thak mai ani ni atla ari te ho zong an hore to nu khuwa a thim don nai to a chuan bangin thlam lampan chuan a chove ta naka a intifaya zanri a boltan meu chuan khuwa po a thim hle to a ruala tla cher boka chutia ronga bol su ala chuan thlam noya amang khong kam chu a per ri dopa sajuna tuar chigri na ron zui ngala
chu vele tuk thuan me tur om do ne ti in thlam nuai lam chu apan thlangal thuai mei cher enga chuan mangkhong chu a han en kual den dena ma se a enga ma chu perlovin a kam dan ngai chuan a lo la in kam far hloma chumi han mu chu makati in a per ri topin sazuchi thot a per ri topin sazuchi thot thom la kha chiang vieu mai boxia a eng ti zia chuni don mo ti in thlam chunga chuan alu san zui le ta thlama alu hnu reivak lova chuan a hma ang bok khan mangkhong chu a per ri le dopa sajuna tuar chik vor thom chuan a ron zui le ngala chu thom a hriat chuan thang hrima chuan nichina mi kha chu ruat la cher nen beng cheri po ni theya tun tum chu ruwa po tla to lovin thom dang la hriat tur om bok lo ka beng cheri ringot chu ani lo topang ti in thlam hnuai lam pan chuan mei cher kengin a chuk thlale ngala ma se mangkhong zonga en kim vek nu po chuan a enga ma chu per le chuang lovin a kam dan ngai ang bok chuan a lo la ang phuau hloma chu ta zet zong a eng phiang sen chuan nge momin han chhai kual vel ni a le pe ka chuan sai po del selaka en to ngut lovange ti in thinrim in se ru treu hian thlama alut le nu mai nakin dewa a bai chuan a cho hau lai chuan mangkhong bok chu aron per ri le dupa sajurol yanzet na tuar chik thom chuan aron zui le ngal zata ma se chu ta thung chuan thang hri ma chuan a ma poina en to a per po alo la per ngai lo wangin ngaya anei to en po tum lo hian iwa hanin om te vet em ve o a eng chunge moi hriata khatia I mi tho mai chuni tia han vin deuh thatin chu vele sazu chik chu a re zui ve ngal mi a chuta khati mai tur kha ani reng ani patlinga pumpa vele nau pang chhai taka min han chhai mai reng ngoi la re hlen mak tong che ti in han hau zui le ngala chuta china chuan rei khat tak chu thom om zui to lovina re mi aria ma se thoma re wang nu chuan le a ma a yaring in mangkhong chu aron in per le dupa chuta phei chuan voi khat mai du tok lovin pakhata per zo chi ati chuan adanga per zui le ngala chutiang chuan mangkhong per ri chu a in ron dup tamai chumi rual chuan sajuna tuar thom la chol reng nei lo hian a chik vor reng mai bok chu thom zet zonganin omin a beng cheng ngangani ang a tunge mo chuni chele khoi nge ni kan kap thal top tiang che ti le thlam o nga silai rol chu arwala a mutel lovina hlo ringot chu a han met puak thuai mai ele chu vele mi hring na tuar tre rong thom chuan ron zui ngalin rap om le ngai nat om na nei mi a lo hian ring em mai na chiau zui le ta vor boka chu thoma han hriat zet chuan sang khu ma po chu a in ti huai hlei thei talova mi hring na tuar tre rong ri le chiau vor thom chuan a thawa man deuh thlatin a tiril chu a khur deuh dara thlam chuata chuan a thu sai hlak maya ma se a hlauna ti zual turin eng thom ma om zui le takri lova chuan a hlauna po chu a re zui vele maya enga te waka ngai zui le talova ti chuan zanri ei turina in buat sai zui ta ngal zanria buat sai lai thleng po chuan thom engma hriat zui tura om le tari lova chutia zanria ei mol lai chuan a thlam leika chu ron rapri trot tu omin kongka lam chu aron hnai zela kongka zona thlen chuan leika ra ri chu a chol data chumi zo chuan thlam kongka chu kuttang sei zul mai hian aron hongkau deka chuta kongka a chuan maidang var liap luap samthur re ru hiron dakin thang hrima chu chiang zet hian aron mela aron mel ngur pa chuan ri thum por chhur mai hian thanga engtin moi mangkhong chu aron ti chhur maya chu mel rap om zet maya han mo chuan thang hrima chuan lawa hnekin a thina tirim tatlat mai tapa thing thunung lian thaler lor chu han pot phoi zoka kawa han ning tei vet cheve ti le chu mel dang luap mai vom nana man chu arwal ngala a trek chok mai chu vele chu mel dang luap mai chu apil zuka
leika chu ring zetarap chik thot in vaulam panin atlan thlabuan buana thang rima chu a sai ti ve deuh wa ang ve ti in a phun supa a choi lai chu a chhun zom le ngal mol mai bok cho ei kham chuan kam chia ti re na turin vai bela han pak khu hlata chumi pa chuan chhun lama a thom hriate ei ronga bol laia a ton hriate le a choi laia a thil mu te chu angai tu ara rawa a thil ton chu makatin chu ti takaram huai na laka tlang delan han chhuwa mai chu enge chan om ni ang ti te thleng chuan angai tu ara mai chu tianga eng mo ngai tu lai chuan amutaron chuaka amu hil zui ngal ta bora chumi zan chuan eng thoma hre zui to lovin khowar thleng chuan amutlang theita zinga lo ni a ma taka tuk thuan ein tuk thuan te hanei kham hnu chuan lo hlovin a bung zui le ta ngala chumi ni chuan nileng in eng thoma hre lova eng thom mai na ti buai lovin lo chu a thlo nileng ve ta thaka zanri a bol lai po chuan a mani angin a mangkhong po chuan ti buai to ri lovin eng thil mai na ron hnai lovani ti hriat tak hian thom chu a re vunga thoma re lutuk chuan thang rima om chu ati nuam lo lekina in hria chuti taka thom om lo le re chiang lutuk chu a chung rila chuan a khua a har ru deuh tlat hian a in hrezok hial mai ti chuan chu zan thom re tak nuaya chuan mut zai rel ve le ta a chuti a han mu chu na thok chawin a lo ha deuh bok nen kar lova amu hil zui ta bor mai nakina chuan zanlai ar khuan hun om vela hian thlam chu soi tu om ang mai hian ron cheta luai maya chu chuan thang rima mu tui lai chu ati harin lira nging ta emo ti hiala ma se thlama che dan chu lir nging soi ni a hriat le lo wang chuan sapui hian ron helin thlam bana chuan ron in no te mo ti a chu wang chuan enge mo thu ta in ve nan ti in thom dim te in a tho thema rapa asilai rep tran chu ala thazal zala man mai thei turin amut na kiang a chuan a tung tarana amut felle nuwa chuan thlam in soi po chu are fel vele der to reivak lo nuwa chuan amutarun chuak tran le ta siara amu mangin aron zem le chiai thin amu hil le don tran chi ati chuan thlam chu aron in soi le ta a chu chuan ati har le wang chuan eng thil nge thleng zel don ti ngai tu ara ura uchungin asilai chu mai thei turina in ral ring ruran boka chu ta le thlam kai lo na chuan ron lon chho om ti hriat tak hian han ra zonga che deuh dat ang hian ron oma chumi hnu loka chuan thlam leika chu aron rap chik zui le trata chu thom chu amut muna tang chuan thang rima chuan alo ngai thlakara enge ron thleng zel don ti chu angai tu ran mai nakin dewa chuan thlam kongka chu hong tuan om ti hriat tak hian a kau riaya thlam kongka kawa chuan mi hring ruang am ron lu thi a hmu thei ruai boka chu tu thang rima chuan ngoi rengin alo mel ru renga tu emorol rala che in ron beya tuma angai ril ru deuh che taron tho vai ani chuan a chet khal turin a silai chu adom ru ran boka chuta tungei ni enge ngoi rengai lo lu a hantia ma se thlamaron lu chuan engtin ma chang lovin tapzona chuan ading thim muk maya aruang am chu a hmu chian thei deuh nuwa chuan han en rengin mi hring pa ngai aina lian zoka a san po asang zok ti chu a hrengal maya chu wang chuan a thlamaron lu chu mi hring ani lo ti a hre chiang em maya ni ma se engti han ti chi nge ni ang tharu mala ne don lo chia wa ti chu a in hrekara chu wang chuan a om ti ri mai lo chu engti han ti tur nge ti ero a hre thiam hau ri lo chu tianga che than tho dan tur ber po hrelowa enge ron thleng tluang zel don ti ngai changa ain ngai tu rau lai chuan chu thil chu aron pen nai du na alu zona tak chuan ron thu thim le ta zun maya asam thur bembum sei nuang mai chuan a mai chu a khu nuanga asam kara tang chuan amit war puap mai chuan thang rima aron chuk mel run mai chu thang rima chuan ngoi rengin muchung chuan alo mel let ve ran bok chuta
rei ngia la ron chuk mel run nu chuan a tho chuak le thum thuma thang sima ke lama chuan a pen phei le dun na chuta le akun niam suaya ong pha tlang a chuan vuanin thlam chua ta chuan a hnu kual ta hrep mai ani kha a chakin a zo boka thang sima chuan thlam bang le ban chu a tau dota thlam chu alam ta emoti tur hian a cheluai mai boka thang sima ti ngai na hrelo la chuan ngoi reina tur ve ngat ringot mai ani ma se reivak lo hnuwa ma se reivak lo hnu kual hnu chuan a thla ngoi rengina chua san vele tammaya churam huai paliana chuan hnu chuan thang sima chuan a eng chunge mo hriata khati takamin han hnu kual chia mai chuni doni ana zong le hliam tur zong in min fiam lo hlawa ati zia viau tho mai ati sapa chumi hnu lok chuan khuwa awar zui le ta ngal maya ti chuan ani po chuan amu hil thei tak to don chuang in a hrelowa meinun turin tho za ya rel zui ve ta ngal leilunga langtran ti chuan thang sima chuan zanlama a choi bang le chome thing chu bar sokin lo thlo tur chuan a chuak zui le ta ngal nia ron chuak tran siar ti chuan wa bung kung lian pui zar duai maya chuan zong rual hi anin chhai tre chel chul maya chu a hriat chuan ram ria chome atana thadon ria wa hria in zong satui hang han hop te chu a chak thar riau maya te chuan han tul chiale am ngai vi wani to lo boka tin thama chuan a chowa a silai chu hol chuak zui ngalin zong rual in chhai tre chul na lampan chuan wawa chuan a chuk thlata ngal thom dim le lo cham tum mi lo ve in a pan nai zela nakin dewa chuan zong hovin an ron mu theilo na tur perte buk noya chuan a pachal le lian ber ka tumina thurana chutia zong pachal ka rema om hun nga ka zong rual chetla laya thlir vo lai chuan anji nga chuan mi hring ni om tak mei che samthla nuang ni ang chi alang hi anji nga chuan alo tel ve a bung zara chuan a ban kualin atlan kual ve zet maya chu thila han mu chuan makati in eng thil nge helai rama hian om em chuni don ni tiril ru nuap chungin chik le uluk tak hian a thlir renga nakin dewa chuan a thil thir lai enge ni hriat chian a chak em mai chu a hmu chian theina lai zara chuan aron om lang ta hlawa a han en chian chuan mei chetlei rol vel saruak veka om samsei nuang mai hi ani a mi hring ni nge ya hrial mi hring ni nge ya hriale mei chetlei rol ni nge ya hria in mana mi hring zinga khosak tir chu atum ril ruta a ma se chu tiang ril ru apu fel deuh chau tia chuan a ke pha han mu chiang chu zong ke ang tho hi lo ni in thingzar te chu a thamin a letling zong te chuan nget deuh mai hian a in tham tang wa maya chu thila han mu chu le thang rima maktil tuk chuan aka aveng zo man talova zoite hian khai o mi hringa ni hau lo mai ati sapa chu atong chu a zoite reng nen chu samsei nuang a letling zonga in tham tang wa chuan aron hre phak chu ni in chiang zet mai hian aron chuk mel tarun maya amit chu mi hring mit rong po ni lovina dum veka atung zong hian omin a phei khap fuk boka chu zet zong a hlau tu tan chuan rak chu la tlan chiat san wang tham khopangai na tom lo hi ani thlot mai ani ma se thang rima hi pa huai sen le pasal tha ve tak mai launa omna hmun chu nuka hian ani ti ve de ngul chi kha ni wangin chu tia ron chuk mel run tu chu mit khap lek lo hian a lo chho mel ve ran renga chu samak tak mai ram huai nge ni mi hring po hriat lo chuan arap om thei ang bera ron chuk mel run reng chung chuan aron in siam chiat khum vela chu han mu chuan thang rima chuan a ve te chai che chuan isa kha atui ber zokang ti le ka tuma asilai tin chu a rual ta ngal chu vele chu thil chuan silai chu alo hre ve hle ni turani a in khai lai chu a wai chho zoka ring deuh mai tre chul chungin bungzar morlama na kara chuan a ban phei zoka
a bo zui ta ngal dai mai chu vele zong rual in fiam lai chu an ral ti zui ve ngala bung pi a thingkung a chuan an zuang phei ta sup hloma chuta thangsima chuan ramria sa achan mai don tak ngia la hria in a pachal po chu mel to lovin pakhat zuang le lai chi a chu thluak bo hok khopin a tukhuma ka saka azu charzo chuan thlam lampanina ak chhota nala akal pa chuan athil mu meichi ani om tak zong ke anga ke nei ve boxi amit mengtela ngainat omna nei mi alo kare zau em le ngal chu eng thil nge niang ti le mu ve dang an om tong em ti chu angai tua chho neu mai bok thama thlen chho chuan sa chu apu ngal soka apu zo chuan lo turin a chuak zui le ta ngal nilenga hlo thlole nu chuan a chaw ve ta boka zanri ei kham ve le chuan amu hil zui ta bor maya ma se chutia tui taka amu thil lai chuan thlam chak lama tang hian lunglian pui mai ron lum thlabop bop thom hian ati har zoka chu vele thowatin thlam chu aron hnol mayang ti hlavin enge mo thu ta zuang chuak ngal thei turin nam thlak chu a hong thuai boka ma se thlam aron thlen thlak ma chuan a ding daya thom chu a re zui le ngal dai mai reitok fang thom ngai changa abenga chit wang nu po eng thom ma hriat tak rowa chuan nam thlak chu kharin amu zui le maya chutia a han mu fel chi a chule thlam bang chaklam chu voi le khata aron ri bura kut mul ther thur lian pui mai hi aron lor zoka chu a mu rual chuan enge moin hriat fo chule mi in ti mu thei ngai reng lo mai ti pain akiang a chem pui hriam zet chu a hum loka nazet mai hian an vai ngek mai le kut mul dur mai chu a chhum moka thlam bang chak de pa chuan patling na tur ni om tak hi a tre chel chul maya chumi lai chuan kut mul ther thura chhok chu awak zuta thlam tui de na onga chuan awak liam thla chumi zom zat chuan patling orol tiat zet na tur thom chu wawlama ari tharong rong mai chumi nu chuan thom chu a re le de wanga reivak lova chuan thlam chung chu aron rile suna thlam chung chu ron hriatin nausen hi hruin an ron thlak thla chu a hmuin thangsima chuan a chem chu a chu le loka nausen an ron khai thlak na hrui chu fik mok tumin a chem chu a han vai le vaka ma se hrui chu a in hnuk chho le thuaya a sat fu man lova chu tiang chi a chuan a hnu loka an ron thlak le a ani po chuan a lo vai le fuwa a sa fu lo tur tokina in khai chho le thin chu tiang a voi taman ron ti hnu chuan hrui chu a sat fu ta nge a nau sen chu thlam chuata chuan a ron tla thlat hlora a wak ngal zet maya chu hmuin thangsima chuan nau sen chu pom maya han tuma nau sen chuan a kut chu lo man sakin na deuh mai hian a thing noka thangsima chu thlam chuata chuan a thal ta thuai mai chuta a tho le thuaya tharuma be chi ani don lo ti hria in a silai chu a chu thuai boka nausen thlam kong kalam pana wak lai chu a han kap thuai mai le chu nausen chuan thlam bang adeng to ta kongka a chuan a wak liam chuak ta daya chumi hnu chuan thangsima chuan thlam kongka chu awa honga pona han mel chuan engma a mu zui talova thom engma om zui talo ngal bok eng thom ma to lo tia chuan thangsima chuan a mutna chu a bel zui le taria ala ma dewa wang le a chau ma wang chuan tlem tal han chin le zau chu a thalhel ruve em boxia ti chuan muthil tumina in tin tu azui ta ngala ma se amu hil don chi ati chuan thom dang lam deuh mai chu a hrele ta a chu a thom hriat chu ram huai thom ni tolovin sapuiril tram asa se tur zong thom ni in a tham chu aron vel tran ta a chu sapui chuan hu hanga nei nanga niang a ma lokaram huai nan ti boi lai po a thin phut ei na nei lo le launa engma nei lo kha a tirila khur dera tham chuata chuan a thu sai hlak mai nakin dewa chuan chu tianga patlinga pumpa engma mu tur po om mang si lova tham chuata hlawa thut khur hlok mai chu tin a thut muna tang chuan a tho chuak thema akut sai hlak chuan a silai chu a han ban da
asilai chu hum ran chung chuan thlam bang ong a chuan a han bi dak daka ma se khuwa chu a thim deuh viau wangin hmun hla deuh tong som hni chin om chu engma hmu thei lova chuti lai chuan a bi na zon mu phak lo china chuan sapui na kuta hruri ni om tak hi a hrele zau thin boka chutia sapui thom ni chi a hriat le sapui ani lo chan tur om reng reng omina hriat lo wang chuan makti deuh na anei tel tlat chu hei hi ani an khorama hian sa atlak that lo na hi a rei to a sapel tur ram sa an om that na hmuna ni lo hi chuan sapui hi aloi zen ngai lova ma se hun rei tak sapui thom an hriat to lo nuwa tuna te thut hrelok sa ang maya aron lang thut mai chu ani a han ngai tu neu chuan sapui zia ngai tu in thil theng thei rengero ani ti a hre thung chu wangin chu sapui chu aril tram via wani chuan aron be hre don reng lo ti chu a hria a chu milaka him tura tan lo kho chu ati turani nakin dewa chuan chu sapui na thlama vel thom chu a hrele tan ta a tun trum chu a ma aina ron vel nain a fim khur lem lovani ti hriat tak hian thom chu adim lem lo hle a akal vel pa chuan a room deuh hut hian a hre boka a room deuh hut pa chuan lei chu a thai per le sung thin boka chu thang hrim a chuan thlam chunga tang chuan ngoi rengin a lo ngai thlakiau mai mu thei lo ma se thlam vela akal na thom nei na zon zel chu hoi kual ve zelin thil engpo thleng don sela atira hlauna a thawa man tlat tu kha akian then to wangin angai tu na fim po a hmang le thei to a lo do top chu atum bi khau lovani chu tiang a rei ngial tham chu vela thoma nei hmut lai chuan kol kil chu aron eng tan ta viaya kola en ta ka chuan thom po chuan zia om lampan chho zui vele ngalin zoi in sapui thom chu ari ral zom vele ta a chu tia sapui thoma re nu chuan thang rima po chu a tho huaya ha dam song hian a in hria a ma se a chung rila hlau nei na lakian san kim lo na chuan ala tipa ngai theilovin a om chu ala tinuam kim thei chi alo chu wang chuan a om anom deuh nan ti in rap chunga thlathum lai alo up to zubel chu a choi thla a tuitling chu sekino khat lung mai chuan a han thli chuak tara an tho khat le piap maya chu chuan kar lova aron ti dang lamin a hlau na te chu akiang hoka engma tong lo le thleng lo ang mai na om le theita chu vele asilai chu puzuin zanlama sapui na vel na lai chu eng anga hnai nge ni a chu sapui chuan hu hanga nga dan em a chuan eng ang chi a lian nge ni ti te chu hriat chakin thlama tang chuan a chuak ta ngala thlam chaklama akut ruk na hmun ni a hriat a chin chia ruk na lai a han thlen chho chuan cheile eng nu ma lu om lovin sapui nu tu soilo sangar niak tak ngial po mu tur om reng lo chuta thang hima maktilu tuk chuan a chin chia ruk na kha alo chin chia nai ma niang e tin a han chho hla le deuh hret ma se lo lu thlenga chuan chho nu po in sapui nu om reng pakhat ma mu chuang lo ti chuan ti hian ngai tu ta a ram huai hovin an ni na anga hlau le thlabara siam an tum po in an ti hlau hlei thei tlat si lova hlau le khura om theina turin sapui angin anron in lan ta hlawani ange atia chuta zong ram huai ho mai chu min han bum vel khang lan chu o ati supa a thlam lam pan chuan a chuk thlale naka ti chuan tuk thuan a rel zui ta ngal tuk thuan a e khama thut muan ar pa chuan han in ngai tua wanga zanlama athil ton thin le chu ti takaram huain anron hnaya anron ngampa em mai chu enge chan ni ta ang tia chuan aril ru chu boin akumin lo pom chunga hian engemo ram huai tingam pa riau theitura lo omru rengemo ni don ni nge ni a ama chu ram huai ho chuan an chain an ti boi chak hrim ni ang ti te chu angai tu rawa zantin maya an che dana ron rowa tual mai le an ron tam ta tual maya moti tur khopa an ron in lar thin te chu angai tua ti thui tu ni in riak lo turin an du anga an ron ti thai thina ni nge yang ti te chu a ring rum to mai
chu wang chuan han ria chhun zom zel chi nge ni anga ho san to mai chi tia te chuan naril ruwa in sual deuh bap boka a chan chu a zante la an ron che ro wa tol mai te a hlau thei dan tur ang bera sapui ang te an ron ti thai hial tele hliam em chu siam ri lo ma se tham chua ta dim baksak lova nu kwal hrepa han diringot mai te chu an ron vaulok na te hi ani thei mayangem ti te asuang tu atira ariak zel ani chuan anun na po an la lak sak du mayangem ti te thleng chuan hlau thon ruk na anei ta tlat mai chulai kara a hlo thlo ero a zo hnai to in zan hni khate aria le chuan a in thlo zo ve thei to nge yanga a ho san ani ero chuan ni thum ni li lai a fe le ngai don boxi chu a in kha buain ria chhun zom chi nge ni yanga langa fe to zok chi ni ang tia chuan thu atitlu hlei theilo a chan chu ram huain sakei anga hu hang na tak mai neya a hlau thei dan tur ang bera an ron ti thai thei ani chuan chu aya hlau om le rap om zo ka ti thai chu an ta na har sadon lovani ti chu a hre chiang em mai si a chunga eng thil nge an ron ti le ze lang ti a hriat lok thlat lo wangin han ria zui zel mai po chu a phur te fa hran to chi a lovani chu tianga enge mongai tua a thut muan lai mek chuan aripa lian vunga fe chu a ron thleng hlola thang hrimala bung man lo thlama lo om chu a ron mu chuan e khai thanga kha nang lo anga tukin chu iwat lai te thlat ve a ron ti a thang hrima chuan ni zan lam ka muta suak bak lak lo a thoka hai pha lo mole ti in a changa chumi zom zat chuan ti te ala ma boka lo mole nu han koi tham poi nei to lo hi i zo ma bik lu tuk don ron thu chol lu te khai a han ti a lian vunga chuan chu ti mai turem ni don ti le thla ma ron lu chu a rual ve ngal maya thut huna han rem zo chuan khala nunglama tang chawin ka ron mu chia malama tang chuan i chal pong le i mel hlim lo lang sar riau mai ka ti enge i chunga thil dang lam deuh thlenga omem ni a ti zom ngala thang hrima chuan eng thil dang lam ma to na om lo ve ka han in tau pal ve ni nian ani hi ti chawin a changa a kiai deuh suk mai bok lian vunga chuan ani tak chu mole ti daila i lo bor hian em lo wa lai ram huai hovin lo an wa chiam thin na kha ti in a han zota thang hrima chuan niang chu wa sot om hlei lo khan min lo wa pui ve ru ringot reng mai ani kha ti in a changa anui deuh hak boka lian vunga chuan niang chu kha tiang thom kha kei ngai nom ka ti zong zuni hau lova ti in a han nui ve haka chuta hei nangma chawin riak nal mai chu ani sia khang ho kha an ron lor le em lo mo a han ti zui le ngala thang hrima chuan ron lor leang chu mole ni zan ma sa phei kha chuan thlam chu ta hian pakhat chuan min hnu kual hrep nge sin chu wang chuan ania ka chalte hi a pon thlu ani atia chu thu han soi chu lian vunga chuan hriat bel zel a chak ti hriat tak hian azot ta sek maya chuta thang hrima chuan a thil ton chu abula tangina hril fai talenga chumi han hriat chuan lian vunga chuan thang hrima chu huai sen han ti khopa eng ti han riak ngam reng nge moi ni le tin riak zui to lo tur chuan a hril mol mai chuta lian vunga bok chuan kapu po khan enge mo chu atong ve ngei takasin tum kha chu sakhi hi achanga chutia athang te a thut wang lai chuan thli fim hi aron tho hara chu thli fim tho chuan enge mo chung ril lama tham tlat tu hi akeng tela thli fim a thot lo chuan terila ron tham tu kha lova thli a thot ve le khan enge chan po hriat lo hian teril hi aron tham tlat zel maya chutianga rei tok fanga nu chuan engtik line nge lo thlen ti po hriat lo hian thok le khata meiche samsei nuang mai hi thangte hnuaya chuan a lo ding run maya reivak lo din hnu chuan toi to kung lampan chuan a kalpo ni lo a len hian a leng phei dela toi to kung hnuai thlen chuan a ding chata kapu chuan hnunglama tang chawa muani wangin a pian nal em mai le amal in vuwa vong nal lutuk te amal bum khal ral mai le akong fek rat mai te chuan a mitala in tlangwal thalai tan phei chuan
chu tiang ram hnuai fian riala nulati tuaina le mit tivir thei em han mu chu tho loka tlang nuam han per kai puin na latana I tom du ngang mai chutia chilput lo chawa a thlir dau lai chuan le chu mei chepian nal em mai chu in hera kapu aron mel chi mai chu nula chuan mel reng hi lo nei hau lova a mai chu a mam hian a mam pur vek mai lo ni kapu hne na chuan vuka helai sakhim wal ngak hi chuka kan phal lovani o aron tia kapula pahuai sen hanti turang chi ni heklo chan po chang let ngam lo chuan thang te a chuan a thu khur zai mai a hnu dewa chu mai nei lo nula chu a bo ve le chuan arang mai hian a chuk soka a ho tanal mai ani chu ta china chuan kapu chuan chulai mun chu sachang ani emo nilovemo akal hian akal le to ngai lo tin apu in nula mai nei lo mu thu chu a soi ve suama chutia anti ti chung chuan niaron chuak ta der maya lo tho turin an in then tari tlai lo ni chuan lian vunga fe ho tur chu thangsima thla ma chuan ron chol ho le a thangsima hne na chuan dola pa riak lovin ho san ve to mai te heila I tul chia po ni lova ni khatai zo vek don thowa zana ma ni chawa engthil nge ron thleng don ti po hriat lo kar han ria ngot mai zong nang ma hian I tuar hlo da nge tin ho puya han soma thangsima chuan eng mati to lowang chumo dam te kan thole te ni chuan naktuk tlaya chuan kan ho rual to niang chu ria faila kala cham lo boka kan tile ram mange tin a som na chu anara lian vunga po chuan han som hlo tlin chi ni in a hrelowa a ho san ta ni chutia lian vunga ho chuan khonga kalpa chuan thangsima thil ton mak deuh ho chu angai tua pa alo in ngai tua muk deuh ni turani kong chau ena kala lo ni nen kong kama engemaw thom hleka chuan a phule dor thina chutiang renga kan lai chuan kot chua hnai viau to ti hian kong thlang lam po rual buk phe na tang hian meiche sam thur bem bum hi aron ding chuak thut mayale lian vungala athil ngai tuina zir boka a tre thota ram huai ti na tlan cheta taka a hnunga chuan meiche sam thur bem bum chuan chakzet mai hian ron zui ve ngal bok chuta lian vunga hoile chuan chu a han hu chuan launa hlira khatalo ni to nen alo tlan zelania ti ina aya chakina tlan zui le ngala chu vele a hnunga meiche sam thur bem bum po chuan a hnung lama han hoi zoka aron zui chak ve sau mai boka kot chua thlen chuan lian vunga halu tuk chu tlan le thei po ni lo hian a ding khur ngata a luak bor maya chuti lai chuan a hnunga meichia chu ron thleng zui ve ngadin uvung minron manangem aron ti ta heu maya lian vungana en chian chuan an thenom meichia chul thawak lo wanga kholaya wak mai thin sel luai lek chu lo ni in nang leki lo ni mo luai minron man lowang a ti sapa ti chuan kho chung lampanin anin zui ho dun ta nak mai ani khuwa aron thima thlade tir chu tlak lam kol kil chung loka hian asial ki van maya a eng dul riai hnuaya chuan thlo lai le lo mual dung chu a lang po vau boka zanri oma thu tha dam wang pa in thangsima chuan thlade tir eng hnuaya chuan a lo dung chu a thlir kual vela chuti lai chuan lian vunga te lo lama tangin patling hei ha dap thom chu aron ria thangsima chuan tu chunge mo thlaeng ringa ron hei ha ta dap mai a han ti zo rual chuan a thlam kai lona chuan chu pa chu aron lona ni ngal maya leika aron ra chik trat nu chuan kongka a chuan ron luta chu pa chuan ipte pui lian thazet mai sakhi jang hang pachal po a len thak na tur khopa lian chu puar al hian ron akluta mei eng a chuan thangsima chuan tunge ni ti hriat tuma chiang deuh mai a thlek wang pa hian chiang deuh mai a thlek wang pa hian e khai khoilama tanga ron kal nge moi ni le ti na lo chhon wara chu pa chuan kol nuai khuwa tanga ron kal kani hei kongka bo der maya engtin nge ka han kal zel don ti po ka hre thiam lo
kamang an ril ruk to na kalaya nang ilo riak hlau chu ati ziange mai ti in a changa thang sima chuan khoi lama kaltum nge moi ni chi ale ti in a han zota chu pa chuan thingpui khuwa kaltum ka nia ti in a changa thang sima chuan ani mo thingpui khuwa kaltum tan chuan i ron bo thui viau to ni chu thingpui khuwa chu ngun lui ral lama dai khuwa na sin i ron kal kual hlamhan tre pani ma se hei chuti khopa hla in ilaron bo hleinem zanin chu heta riak vela naktuk lama kong kan in ko mu don nia atia chu pa chuan alom om ngotang chu ti chawin a chang zana lo rei deuh nu chuan thang hrima chuan mutna han siama mutur chuan anin tin tu adun ta a mutbu an nga lo wangin thang hrima le mi khwal pa chu an mudun riala mut pa chuan ti in eng emo an soi dun sep sepa mi khwal pa hne na chuan thang hrima chuan eng ti tuma thingpui kholam pan chunge moi ni le a han ti a mi khwal pa chuan aram leilung thatna khu eng ang chi nge ni ti hriat ka chak wanga ni pakhat ber mai ti in a changa thang hrima chuan mi khwal pa chan na chu a hre thiam chi alowa eng soya tum na nge ni ang ti angai tu arau rawa chuti lai chuan alo chaw to bok nen amut chu a chuak zui tam maya amut thil san ti ti ta thang hrima mu hil tur thok han lavel chu mi khwal pa chuan amu hil chiang to anga in amut muna tang chuan zoite hian a tho chuak thema chuta thang hrima chu amu hil chiang tak takem ti chianin a han thlek le deuh wanga amu hil chiang to nia a hriata wangin tap mei chu a han chom eng thale a chutia mi khwal pa in meya han chem eng le ta hlua maya chuan thang hrima mu hil tran siar po chu aron har le zoka ma se a har ti chu hriat tira du lo wang chuan amu hil ter chhun zom le ta zela a chan chu ami khwal pa chuan chu tia mut to hnuwa tho chuak le a me chem le ni tia mu chuan enge tum nianga enge chan niang ti te mi thalo tak rol rala che amut hlana be thut tu malo ni pal mayang ti te chu angai tu tel ta zela chu wang chuan aru ka in ven vereng chu tulin a hria alu chunga chem thia chu enge mo thu ta phoizok thei turin a in ring ru reng mai nakin dewa chuan mi khwal pa chuan kong ka bianga ipte pui khar puar zet mai chu la thlain chuata chuan han ngat dopa chuta chul hlut a han tia chu vele a ipte pui chu aron che truala pitar mel chezet mai hi aron thu chuak ta luau mai chu a mu chuan thang hrima chuan an mi khwal pa chu angai angota ni lo ti a hre chiang ta hle maya ma se enge ti atum zel a hriat du wang chuan mengdere siar chung hian a kho sajia chu a thlir rukar reng mai pitar mel chezet chu ipte puya tang chuan ron chuakin tap bula chuan a thu hnai sawa chuta enge soiti po hriat lo hian a phun mol boka chutia a phun mol lai chuan mi khwal pa chuan a lua thlona amal chunga chuan ngatin a hrika enan yang ti tur hian a sam chu a keu nuapa pitar ve thung chuan a ngonga ti sei chiama thang hrima chu amu hil nge amu hil lo ti chu aron ena a mai si deuh chet chuan a ron bia a thok chu arim che em mai le ngal thang hrima chuan chu tiang reng a rim chia chu ala hriat ngai lo wangin a uak trepa ma se a har ti an hri ang ti hlo wangin a in sum hram ani reivak lo hnuwa chuan mi khwal pa chuan alu chu a vua le a chuta pitar chuan tuna emni kan tiang ati por chara mi khwal pa chuan hanmu nget deuh phot se atia chuan thu soi chu alo hriat chuan thang hrima chuan enge mo chu tian tuma niang mo a han tiril ru newa aruk tak chuan engian ti don ti a hre si lova a hlau thong ril ru ve to hle mai bok zana reize la thang hrima po chu mutui om ve deuh hian a hnar le zau thina chuta le mi khwal pa chuan a hun to e ti le zau dewa ana pitar lu chu keibuna rual ta mok maya te chuan a tak sadang te chu ei zela a to pa chuan a ei zo ta vek maya chu thil chu thang hrima chuan a lo thlir renga a rapina tri deuh tlat boka ma se a chunga chuan engma ti atum lo ti a hriat awangin a hlau du bik lova
chu ti rual le ro chuan mi khual pa chu eng ang nge ni a chu ti rual chuan mi khual pa chu eng ang nge ni a engram huai nge mo ni ti chu a hre thiam lo hle mai zan lai ar khuana hun velang tia chuan mi khual pa chu a thut hmun atang chuan a tho chuaka a ipte pui chu akin thlam kong ka chu a honga khoilam nge pan ti bo hriat lovin a chuak bo ta wanga chu vele thang hrima chu tho chuak ve ngalin thlam leika a chuan awa chuaka van vara chuan alo mual dung chu a han thlir tluan zaka ma se ami khual maksak zet maile rap omru tak pian hmang om reng chu a muzui talova chuta mi khual maksak tak zongani kha a ti sapa thlam chunga chuan a lut zui le ngal tap mei chu a han nor hluma amut mun chu panin muthila han tum le tran ta a ma se chu zana athil mu chuan angai tua na zong alak sak veka wangin muthil chu khoya a har satul tul zok chutia mu theilova in le lai chuan aripa lian vunga lo lama tang chuan mi pali panga om vel hi an ron chiar chhonok thoma hrele ta a thang hrima chuan a eng chunge ni le ta zel a ti sapa ngoi rengin thom chu ngai thla a thom chuan a thlam lama ron hnai zel ani ti a hre theya a rei deuh hnu phei chuan an tong te po a hre phak to a chuta an jinga pakhat chuan hlate khuwa a thlen pui toanga a ei zo vek toang hi atia pakhat le chuan kan tlai to engkim ani tur angani to khatiang midum huai ho kha chuan an mi man te hi an thoi a vekin an du thu nge ya an ei theina nan doi tlat thin upalam zel hi an du le ngala an lu ti ve thuai boka an thu soile an ti chu enge omzia po hrelo chuan thang hrima chuan a mut mun atang chuan alo ngai thlakar renga chung ho la chu thian in kompa ngai zan leng ho ang mai in muang chang hian an kal hret reivak lo hnuah chuan thlam chu ron kalpelin an thom po chu a zui ral vele ta thuai mai chu zan zet chu thang hrima tan chuan zan mak le hriat thiam har tak zong ani ang a eng thil phiang sen nge mo zan ina ka thil han ton zet chu ni don ni ram huai anin ei thul zan ina ka mi khual zet chu choma hau tak don tek nge mai a ti supa te chuan eng thom dang ma hriat zui tak lo wang chuan jing lama thang hrima chuan mutmu a tua pa ngai vele theita khuwa alo war chuan thang hrima chuan kola en tika leilunga lan thei vele lo thlo chu atran ngala chumini chuan a hnu koi chu zo nge ya tuma wangin a thok ngorin atang em bok zan khat po ria bel le achak to lol lova a chan po zantin maya thil sang atong fo maile ha dam na hun reng nei lova om zantin mai chu aningin anun na te poin la tur pal mayang ti a hlau tel bok nen a hun ton zet chu a kham hian a kham hlua mai ani ti chuan le choma tha lo thlo hnu chuan a zo ve theita a nu ram ol len chen tur chuan in lam panin a ho ta wanga thang shimaram ria kho chu kho chunga lu chi ati chuan alo hma sa piang mai chuan aram ria na a thil ton chu tak aniam ti hrecha kin an lo zot sap hloma chuta lian vunga khan alo sei dar nge yani ti chu a hre thiam ngal maya chu wangin vunga kho har hnem nan thon thu ka phua sak mai ania ti chawa changin in lampan chuan a kal zui ta zel mai zan alo ni chuan thang hrima chu zolbu ka aria don lo wangin a ina chuan upa ho an ron leng khom sapa chuat khat deuh mura an thut lai hnu chuan upa pakhat hian thanga chu iram riak chu i khuwa a har lo viau mai mo ti in han fiam zuka thang hrima chuan kho harna huna om thlot lo ani bere ti in a changa chu pa bok chuan engtin chi a mo i kho har hnem tu te chu an ron kho saka a han ti le a thang hrima chuan ramaria nia tanga a hodon zan thlenga athil ton makle rap om tak chu anni ho hnen a chuan zep then nei hau lovina hril hloma chu an han hriat chuan par thiang i pa chuan chu tiang zo zai i ton kara ila riak lui ngat thei mai chu i chhel ngat hle mai kei ve chu e thlo bomwal kan nei kum khan ani a keya bu phur thanem ngai lu tuk le zo thuai du khan midang te ma in bu ka chek pe ka lo mole tlai khat ka kal top na tur phur le tura ka let
lo lampana ka kal lai chuan kan lo lu don lui te kan na lei kianga me chenau pang samkir bibep lo in khol te lem chuka muta thut maya an ni chuan min la ron mu ve man lo wangin kabiru zui ngal zuka kabiru na tang chuan ngoi rengin anin khol te lem chuka thlir ru renga an mele nung chang han thli reng la khan han hlau om melan pulo ma se ram huai no pang an ni ti ka hriat na khan mi ati hlau em mai thunga kha anin khol te lem rei ang reng sia keila bu voi khat phur le ram du ril ru man mo nen an ma ni poin ka kal tang ngam thlot lova ka en ringot maya nakina chuan an nui hara an kalbo ve tange nge a chutia an kalbo ve le chuan lo lampanin atlanin ka tlan ngal chara tham kianga chek ina bu chu ka rut soka man mo em hian ka kal tawang maya chu maya ni lo chek pui ka thlen poin ka bu phur chu chek to lovin ka phur ho tlang ta daya ka ho pui wanga chu ta china chuan bu chekin keima in ka riak le ngai ta lo tin a thil ton chu a soi chuara upa pakhat chuan tun tuma kan lalin lo the na ram khu tun ma ta to ram huai le la si te tual le na mun ram sala an loi that em na mun ani a ram huai ho hian an duin khulai ram khu chu asan tum reng lo tuna thanga lo pom na mual le lam mual pang per mar chonga khuan si lun zet mai om thina chu si chu huai hovin an lua chak hlom viau ni turani a lua theitu bik ni tumin huai ho anin sual le buan mai thina chu mit nge ya mu te po an om hi la sin tuna thanga wa dar lai tak phei khu chu amual remin khoilam lama tang po a han pana han zo tlang mai ol sam le khan lai berania ram huai liam mual ti in an soi thin chu wang chuan ram huai chu mu le hriat turan om kum tluanang an kong pui berani sia chu wangin I thlam sakna khuson la amual pui sir dewa khuan thlam thar han sa chin mate ram huai ho chuan an kong dal tu om to lo wangin an ron tlo fo to lo top che in karing alu ti ve bok ni thang ri ma hian mual dung khang zong in thlama satlat peka a thlam sakna lai la ram huai liam mual an ti hmun alo ni le zel bok nen ram huai ho kong adalin sapui poin azuam du bik riau bok te chuan upa pakhat soyang chuan thang ri ma chuan a thlam sakna chu a son tlai khon nu le ta a chu ta china chuan ram huai thom reng a hrezui talowani